kanupuin ka aizonna kan tho minza puya kholaya mi de mitmua minza puizia atilang ole kai hi davita kania hei hi ka chanchin ane sales representative na ka thoka kumni nuwa nu pui kanaya Jennifer ania Jennifer chu mel thatak ania min mangai ve emo ka ti thin ami mangai na chu atak emo ka ti a nima sela kana ka chanta chu ain thak tranta kan company chuan lockdown line nasa takin alutna alap tamaya company ya thokte chu nasa takin anlo ala niam ta a chumi kara kai phei chuan kana ka chanta nge a chu thu kanupuin a riat chuan athin urna se ema engtin nge ina chu I chan thai ti in min an khum chia ma chandan turpo ka shalo nadang ka zong tranta a ma se tu te ma chuan na ro kan nei lo ti in min du lova ka bai dong tak zet to ne ni ma sela na ka nei lo wang ani lo a chan chu in lama kanu puin min support lo em wang ane eng tiklai po in Jennifer chuan min social renga eng na amo per chu tho ka du ani kanu pui a rang ti top nan hian ni ma sela kan to thin ang na chu ka mu zo si lo tu na chuan kan to thin aya great niama ka tho angai ta thil ti fai na janitor na chu ka thok tranta a kong puya bol ho te chu ti fai in mi in compound te chu ka ti fai a ina chuan fai takin ko ka sa a kanu pui chuan sales representative na chu mule anga min ngai a ma se bol ho ka thian fai thin ani reng si ni ka chu na ka tholai hian mi pakhatin ban min lo vei khuma kanu pui Jennifer lo ni in a thian tenen bazara ang local lo ni a kana thoklai chu min lo buta a thin rim na se ema a thian tenen an nele ngal a thian te bula chuan mel thret lo ang mai min khum vela kanu pui chuan min ngai hle maya kan ho nu chuan thu dik tak chu ka hril ta a riat thiam mai ka ring boka ma se ani lo a ri thiam thei lo min biak adu lova min khoi adu lova kabula mutpo adu to hek lo bol lo ti fai tu bula ka mu thei lo ti in musit takin min trong khoma kana chu kala thok chun zum renga ni ka chu na ka tholai hian kanu pui thian te zinga pakhat hian lo bia Jessica ai ania Jessica chuan na tho dor min offer ta a Jessica ai chuan hey David sum don na bul ka tan ve a chang siam na ania min pui tu tur delivery man tur kamamo a min pui thayangem ti in min sota kana to janitor na atang chuan paisa tlem te ba ka thok chok thai lova chu wangin offer chu ko pomta ne zinga thavin kong pui ka thian faya tlaya Jessica itan ka thok le taboka kanu puin a thian nu tan ka thok ti ria chu chuan ti rilai em ema min ron pan nai ta a min an khum le ta en wangin nge mo min ti thin rim reng le atira janitor na thokin min ti rilai em to a tu na ala tiang hian min ti thin rim le zol I duami ka thian nu nuai na tho in mo ti in min an khum chia ma chumi nu chuan min kal san ta a soidan chuan nang ang mi hlo chambula hian ka cheng thailo atiani janitor na le delivery na chu kala tho chun som ranga Jessica inen chuan rim takin pastry sum don na chuan kan thoka thlatam tak rim taka kan tho no chuan hlo tlin na kan lo chang ve ta chang zor ram hun pui kan lo din ve thai ta chumi nu chuan janitor na chu ka ban sana a chan chu Jessica inen chuan 50% ve a kan en kol wang ani kan chang te chuan mi te du ni lo hlo in lar ta hle a hun thim tak kapal tlang te chuan min kiam san ve ta chuta Jessica inen chuan thian in nei tak kan lo ni chauta a ani ne tak ka chuan thian aya in nei zok ma in kanu puin min kalsana chuti lai ro chuan Jessica ya ro chuan hun khir tak ka to lai poin min support in min thlamon thina Jennifer kha chuan min support ngai lo Jennifer chuan kanin kar siam that le tumin min ron panta a ka hlotlen na a mu wangin ane ma se ka thei to lo abula chuan ko thei to lo ti in ka nara mangai tu dik tak chuan din mun niam takai lai poin akal san lawang che tu emoi na mangai che ani chuan
ilo cham emo ilo tling emo po ni se akal san lawang che I mga itak chu ichak na nar ani lo chuan ami mga ina chu eng ange ni ang tuna chuan khopui pathuma dor som palingot bai kan nei ve to a Jessica inen chuan kumli nuwa hlim takin kanin nei ta ane kan fa pa po kum khat ani ve to chung ko hlim tak dinin tunma a kanupui masane na kan nun nen chuan inang lo tak ane